Film star te nun li an hna hi anom hmel ti in tam ka ringa. Mahse film star te hna hi ahlim omina nuam vek bik lava. Sin toy te pakatan shoot avanga ming chhefak ta tele. In chhir zui vong tele nuam ti lau rutak chunga shoot lui sham te po an tam ve china. En tirnan, Spider-Man film scene lar tak pakhat chu upside down ki scene an ti mai khani a. Spider-Man film fans te chuan kha scene ka an ngai poi mo emema. Mahse achang tu pa ber tobi ta nero sin shoot shom takle nuam lau takle anua a in chhir zui thil tak pakhat ani thu asoi dei thungani ole tun chim chu khatyang lampang deuh kha karon soi ve thung dona film star te na an film hit tak te a sin shoot shom an ti lai le chan shom an ti chan an soi na te karon soi chong ve le donani Harley Quinn role thiam tak maya changtu actress Margot Robbie chuan Suicide Squad movie chan laya athil shom ti ruk te asoi chhuak ve a inrin lo deuh ani rei theini Harley Quinn role chan avangin a career chu in vor chiang hle a mahse kan chat pui lovin Harley Quinn role play chung zong khan shom ti ruk na alo nei reng chuni in Margot Robbie chuan Harley Quinn outfit su angai na lo hle a abik takin engtik lai mai poa kekor bul tak mai kekor te ang maya bul ta ya hareng te chunuam lo atiru ve the hle a tin hak shi om ati boka Harley Quinn t-shirt nong de chuap reng te chu shoot laya en bel reng thilani avangin aning thei hle boka tin chu mai ba ka a phe khok bun hil nei de chu a ha thak atia engtik lai mai poa abun chu aning thei hle bokani tin sin shoot shom ati liber le akhwat liber asoi boka chu Jakarta na arinom na afia chum liquid a azwan thak lai sin kha ani a Margot Robbie chuan liquid te chu abeng chunga te amita te aluta anara te aluta chuvangin a khomu ati shom pha ba ka a thocha theilawa shom ati hle ani tin nuwa se chuakani Jennifer Lawrence po in Passenger ti movie an shoot laya nuam lau ati ruk na da usin asoi chuak ve a chu actor Chris Pratt ne na sexy taka anom du na nga ina lai scene ani Jennifer Lawrence yan intimate scene an ti mai 18 plus se ulek ang chi kha in hrethiam thaw nga khatyang chi kha atulani photchuan shoot she na anei lo thu soya Red Sparrow film ate po khan chu tiang scene te chu alo shoot ve zak to a mahse actor Chris Pratt ne na Passenger film ma chu tiang scene shoot a she big tlat na chan asoi chuaka Jennifer Lawrence chuan a chan puipa Chris Pratt chu nupui nei to ani sia film mai mani se nupui nei lai lo chet me pui vel vak kha a she ngoi ngoya in thiam lo ruk na deuh le nuam ti chia lo na anei ru venga chumi sin chu an shoot zo nuwa po aril ru ala kapru renga a oma nuam hlei thei lo ani ti na ma hen soini mahse an huna professional takin a om ve thawa bangai takin ati zo theya chuvangin she tak chungle nuam ti vak lo chungin Chris Pratt chu a shoot pui tluan thei tani Titanic movie a scene larber pol chu changtunu Rosie sarwa ka amulai jay kana le malauzi asaklai khani a mahse chu mi scene chu actress Kate Winslet chuan shoot shi omati liber le Titanic a scene hwat ber lai ani thua soi ve dei thunga fans te ngai to ana le shar rengna changa pe bo de achak thu te po alo soi ve hian to bokani Kate Sedan chuan khasin wang khan mi maksak tak hi ka ton hnem pha to a autograph min dil tu te zinga atamzo khi chuan khasin sarwaka ka omna lai kher sin kha lo printirin sarwaka ka mutna thalak le poster lian taka chuan autograph sign tura min ti tu hi antam thei hle a achang phei chuan chu tiang anga thalak ron kenga autograph min dil chin tu te chu ka sign sakalo top zelani ka om hi antinuam lo rum zel ti in asoini chuvangin Kate Winslet chuan scene sexy de ulek te polo shoot venual to mahse Titanic sarwaka omanga inalai scene alo shoot kher khachu a in chhir thu a sei ve bokani Game of Thrones ti to chuan ril ruwa thil pathum alo langngal thin an ti a chung te chu tharum thona sex le dragons ti an ni an ti a chung pathum te chu actress Emilia Clarke character chan ne na in thlun zom na nei ve kan ni Emilia hian Game of Thrones chan lai khan adult scene shoot angai chang aum venuala a hna ani avangin huna chuan a she lutuk lem lo mitam takin thlir chha poni se prophet takin ati turang chu ati mai china mahse le a chung te zong ne na adult scene an han en mai chu shi om ti in azak te
Actress Emilia Suidan chuan ka chung ti ho chu ka channa Game of Thrones ken puya mahse sexin a thleng don ti kalau theih pal hlak maya sarwa ka mi padang bula ka omlai ka chung de nena ka than entlang mai chu an nuam lo du te aza thla ka a shi om piah lama in chira ol du khop mai tuin thleng po in chu tiang zong chan ka ngai twa le thu china adult scene shoot te hi ka she pha china ka mel shot le ka chung ten an mule effect don ti shot na nen chuan om hi atinom lo veng china ni ti in asoyani 50 Shades of Grey ya changtu te pani actress Dakota Johnson le actor Jamie Dornan te hian 50 Shades of Grey chan an lo rel thuta mai kha anin chhir thu a nuan soi fe fe a ani turang ani so opek to nuwa anin chhir le no te na ni chu a changtu nu zok Dakota hi chuan a chalam zongin ala clear thiam thei tala ani chuan a career tan pon chona thattak angin apom theia mahse changtu pa zok Jamie Dornan ero in 50 Shades of Grey chu mangchia zui reng tu angin angai thunga a in chhir ngoi thu a soi fo chin bawk Jamie Suidan chuan khatiang rol duk dak lo tak ka chana wang khan film atop nuwa po me chetam tak tenom tak takamin betu hi ka ton pha nuala nutlinga changa kum upa thleng hian sex mangtura somna te po hi ka don pha china ka character play Christian ang deuh tura khan min ngai zui an tam hle boka tin 50 Shades of Grey fans tam tak te hian enga muzok tak hian min ngai zui pha nin ka sha tin a soi bok ani Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2 khan actress Emma Watson le actor Rupert Grint te chuan kisin an nei duna chu sin chuan Harry Potter series fans mai ni lovin an mani pahni Emma le Rupert tingei po ati shil hai hle Emma Watson chuan no pangmai an ni lai chang to in shedun to le Harry Potter film chang dun chawngar ngar ni a chance atlia mai poni to lovin unaw angin anin en to zoka Rupert chu unaw pangin ena chu tiang bokina ma point unaw nu angin a en boka mahse ki sin an nei don ti an sha chon an shil hai dun le a an om anuam lo veng hiala engama zong taka ngai to en an she ngoi ngoya chuvangin one day ka hanzo fel ngal theih nan anin thurwal tani ti in Emma chon asoya shoot oman ti dun thuan sei bokani Twilight movie fans zinga Jacob Blake character zuna wain tamve thau karinga he character hian mechia hawi kin a hip ne hlea asan chu actor Taylor Lautner epsaluang liaman tamwangani chu an seidan ania Taylor hi Twilight werewolf angin atsanga kor halawa om nga ina atam hlea fans hautani ro chu thillo mo takania Taylor a pian en ning theilon tam hle Taylor po ina taksa pian vela wangin fakna po adon na sat phareng boka a apps khoi di top tu fans la an om vereng bokani mahse chu Taylor tan chuan thilomom tak ani vek big lo Taylor chuan ka apps ka taksa vel wanga mi du ni ai chuan ka theina ka na tho ka thora te avanga shathlo ka du da izok te na soini Twilight movie kal tlanga khovel shot larni thei mahse Twilight movie alo changve tamai kha in chir changa nei thu asoya engwanga in chir nge ni hi chu asoi chuang lo mahse an shoot laya shoma te deuh ero asoi chhuaka chu kor halawa a om angai jing theile tuk khani Taylor Lautner Suidan chuan kan shoot na mun kha avot theih le a werewolf kania wangin vot ti ang taka ka om kha thiang si lawa kor halawa ka om kha atam ma zok hial mai thei avot thei sia a shom ber chu ti in a soini tin Taylor Lautner chuan ka thu chu ni se ka film chan na reng a hian kor phel emo kor halawa kalan hi ka du to ngai lawang ma se engkim hi kan du dan angin akal thebik si lawa ti in a soi bokani Playboy tana sarwa ka in post avangin career hlotling tak nei zui thei pha mahse Playboy tana sarwa ka alawin post kha ain chhir ngoi thu Pamela Anderson chuan asoya Pamela chuan sarwa thalak te ania wangin a fa te thlengin a ngong ni in a soi boka annu ina nulat lai adu thana siam diklo avangin mi nui so deuh so le chainom na an ni pha ti in a soini du thana diklo tak asiamani ti a sha chian thu a soi bok Pamela chuan sarwa ka in post emo mi te mu atana inin phel ro hian a hunai chuan in ngai to chiangin in ngai to thuilo mai theya mahse na kina fate in la nei theya in faten in thalak chu an la mudon ani ti shereng ro ti in Pamela chuan a fans day a shil bokani Pamela Anderson thu soi hi apoi mo khop maya han sebel ta zewila tunlaya mizozi nga abik takin mechha te hian nute ti lan ti angreng te sarwa khalak sarwa kalan na video nei tiang vel te kan poisa lo chau viau ni ina langa a chan chu social media reng he tiang lampang likaw ti thom hi shat tur le mutur atam china he hi apoi tak zetani
chan chu hmeichhia hi chu mi pa ti ain hetiang lama hian kan hming chia in kan mual pho hne jok china video ti likaw tu ain video a hmeichhia chuan soi a hlo zui zok nge chin tiang vel chuan avangin hmeichhia ti kan film hrethiam ve nga ya kan ngai zong ten kan sarwak thalak midir that temo kan hmangai na fi anana min karna na an hmang thatani chuan an thu zo ma pek le ngot sel la tur ka hmangai sia karing to ka pe mei ti liam ngot sel la tur ani kami hmangai hi engang mi nge ani chia le ti zona in zo le kep nan khan man jok tur ani hmangai na in fia dan tur po ani lo shim bawk hmangai tu chi chuan hetiang laka hian aveng him zo kang che yang vel chunia chuvangin a hnuwa kan rin lo deuh thil thleng ve the ni ti sia a thil chu lo deuh hi lo ti du bik chin lo tur ani ti kha kan sebel ve zeuh ani ole thil tu te zong chunga lom thu ka soya video dang nen karon kirle afatang